Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, kum 2025 kum thar January ni thum zirtawp tih ni awm lo, zirtawp ni kan thleng ta der mai a, inzavaiin chibai kan buk thar cheu a ni. Kum 2024 Krismas te hlim leh lawm taka inhman kan beisei a, tichuan kum 2025 kum thar duhawm tak kan chuan kai hian hun duhawm tak kum inchhung ten nangni leh inchhungkuaina inchan inhman theuh theihna turin Thinlung takin duhsakna ka hlan che u a ni e. Tun tumah chuanin Tuirial Airfield-a David-a boralna chungchang tawi tein kan sawi leh ang a. Tichuan kum thar kum 2025 a halpuah leh halmawi hmanga lawm a nih chungchang sorkarin a khapna thupek a siam te tawi tein sawi zui kan tum ve turah ngai ta ila a tha awm e. Chutih rualin thlirtu leh ngaithlatute hei kan channel lam kan kal regular thei lova. Kumhlui lam atang khanin harsatna buaina neuh neuh te chhungkua te kan neih ve avangin channel lam pawh kan rawn kalpui thei lo va, engtikah nge mumal takin kan kalpui thei ang tih pawh hi kan sawi lawk ngawt thei lo deuh a. Thlirtu leh ngaithlatu tein mi hriat thiamna kan dil a, chutih rualin thu thar te min rawn hriat tir a, rawn ngaihven teh rawn kawm teh tih ang reng chungchanga phone call leh whatsapp a min thu rawn tute pawh Inzahawm hle mai a, kan tihsak theih lohna a cheu. In mi ngaihdamna kan dil hmasa bawk a ni e. Awle tunah chuan kan thupui lamah in lut tan teh ang. Tuirial Airfield-a David-a boralna chungchang hi sawi hmasa ta ila a tha awm e. Awle tun tuma David-a boralna chungchang Tuirial Airfield lama khawtlang hruaituten kut an thlakna avanga a boral ngei nia hriat a nih chungchang hi Thu thar lam te rawn sawi kan tum a ni lem lo va. Chutih rual chuan David-a boralna chungchang hi a run thlak em em mai a, a thin ur thlak a. Zoram dung leh vanga Zofa awmte chuan rap thlak kan ti a. He thilah hian a tuartu chhungkua te kan lainat piah lamah hian kut thlaktu ten dimdawina awm hauh lovin mihring puitling meuhin ek cheh khawpin kut an tuar a. Na tuarin an rum vawng vawng a, Ka nu min chhan rawh, ka tuar thei ngang lo va ni tia thla bara a ko lawm lawm te. A nuin a fapa mangang au ro hre reng chung si a, a chhan chhuak thei lo rilru nat tur zia te chu kan ngaihtuah a. Heng kut thlaktute hian mihring nun hlutna an hre lo va, a tirah tihlum tum ni lem lo mah sela an thinurna inthunun zo lovin hetiang hian rapthlak taka an che ta ah kan ngai a ni a. Kut a tawrhna a rumna Khatiang zawng zawng ngaihtuah khanin mihring dinhmun a condition kha hre turah kan ngai a. Chuvang chuanin a thih thlengah hetianga kut a tuar ta mai hi nunrawnna rapthlak tak nia kan ngaih avangin an phuang tawk tak hi hremna hmu ngei turin Zoram mipuite chuan kan duh a. Chuvangin media lamah pawh hian a thawm a reh hlei thei lova, hremna an hmuh hma loh chuan media lamah pawh hianin theihtawp chua au zel hi kan tih tur pakhat pawh ni theiin a rinawm a ni. Hetiang a nih chhoh mek lai hian side B lam te side C lam te awm thei lo tura kan ngaih te pawh an rawn puak chhuak ve ta nawlh nawlh mai a ni a. Chutah chuan pastor lam te rawn tan ta ten pastor lam hian thiam lohna an nei lo ve tih te chu an thlir dan leh ngaih dan a ni chho ve nuk mai a ni. Hei hi keimah lamah chuan pastor te chungchang hi tun tumah hian rawn sawi vak ka tum lo va. Pastor te hian FIR chungchang te a theh lut lo hi mak kan tih thu te kan lo sawi tawh a. Chutih rualin Village Defence Party, VDP, kan tih ah khanin report a pe nge pe lo tih hi thuin chu media lamah chuan a awm deuh hlek a, helam pawh sawi kan tum a ni lo va. A chhan chu court in heng te hi chu a ching fel ang a, kan police ten chik leh ngun takin an chhui ang a, tichuanin Kan pastor hianin VDP te kutah hian a lo pe in a lo hlan reng em? Hetiang ang kut an tuar nek hnuah hianin a nu te thlabar mang anga an tlan luh chungchanga an tawngkam te pawh hi thudik a ni reng em tih te pawh an finfiah turah kan ngai a. Keini ina thu chiang leh chiang lo pawh hre lova lo sawi chiam chiam mai kha kan tih turah kan ngai chiah lova, he thilah hian police leh court lam ten thil tisual chu an riak chhuak ang a. An phuang tawk takin hremna an pe ngei turah kan ngai tlat a ni. Tun tumah hian rawn sawi kan duh tak ber erawh hi chu David-a a boralna chungchang hi a rawng a, a rapthlak em em mai a, mitin mai hian kan chan turah kan duh lovin a rinawm theuh a ni. Tuna vantlang khawtlang rawngbawltu mi fel tak taka inngaite pawh hian kan tu leh fate hi eng angin nge an seilen dawn, eng ang kawng nge an dai dawn tih hi kan hriat miau loh avangin Nakin lawkah chuan vantlang khawtlang tana mi hnawksak tak tak te pawh an la ni thei a, chung hunah chuan khawtlang nu leh pa te kut tuar tur atan chuan tu te mahin thisena kan hrin. Thisena kan zawm kan tu leh fate hi kan phal thei ngaiin a rinawm lo va, an na tua te, an lung ngai mang ang te, tin natna avanga an han rum te kan ngaihthlak chang chuan i tawrh ai tuar thei la aw titu nu leh pa te phei chuan heti ang David-a chan ang hi an tu leh fate chunga thleng tur atan chuan an duh lo hul hual ang tih hi thil chiang sa reng a ni a. Hetiang kan ni chho mek a, David-a a thihna chungchang a lainat awm a. A tituten an phu ang tawk takin hremna hmu ngei rawh se tih hi Zoram mipuiten kan hmuh dan leh kan ngaih dan a ni mek laiin media lamah te hming inthup ang chi te thuziak huai tak tak a rawn awm a, a pawi ka ti em em mai ni. Chutah chuan David-a hi ruk ruk ching a nih chungchang te, addict a nih chungchang te chu media hrang hrangah an chhungte pawn an lo sawi tawh a ni a. Hei mai piah lamah hian David-a a boral a, a tuartu chhungkua te Lusun chhungkua te an nat tawh dawn vei tehlul nena le an natna belh chhah a, an pema chingal thlawr belh duh rilru ang pu kan puak chho ta nawk nawk hi a rapthlak ka ti a, pawi ka ti em em mai a. An chhungkua background Zoram mipuiina kan hriat pawh tul hlei lo, kan hriat atana tangkaina pakhat mah awm lo. Tin chu mai bakah chuan an case ah hianin court ah tanpuina khatiang chi a thlen phahna tur pawh ni miah si lova chanchin ah chhe lai lai rawn thur chhuak ta nawlh nawlh kan tam em em mai a, a unau nu pawh chutiang khatiang damdawi tih a ni a, tin a nu pawh pasal chuti zat nei a ni tih ang reng thawmthang ri an rawn ziak ta nawk mai a ni a, heng ka ngaihthlak hian a mak ka ti a, a rapthlak ka ti em em mai a ni. A nihna dik takah chuanin tun tumah hianin kan sawi tel duh chu David-a thihna chungchangah hianin an background lam kha a pawimawh kan ti reng reng lo a ni. David-a te thian dun hi Pastor quarter-ah khan lut a sum leh pai te lo la chhuak tu pawh an ni thei e, an lo ni miah lo thei e. Eng pawh ni rawh se, lutin an ru chhuak emaw, ru chhuak lo emaw, heng an sum leh pai ruk chhuah hianin thihna em tur chuan sual an khawih pha lo tlat a ni. Chu chu court danah pawh a ni chiang sa bang a, chutih rual chuan he rukruka inpuhna chungchanga indimdawihna awm lova tual thahna ni ngei lang rapthlak tak thleng thai hi Zoram mipuina kan dem kan huat em em chu a ni ta a ni. David-a te hian eng ang background pawh lo nei ni sela, eng ang pawhin ruk te lo ruhin addict pawh lo ni sela, a nih loh pawn hnawm bawm hai chungchangah te pawh khanin hai thei lovin mi hai chhuah sa te pawh lo ru chhawng thin pawh ni sela, License pawh nei lo pawh lo ni teh reng sela. David-a thihna chungchangah hian chu chu thil pawimawh ber a ni lo. A pawimawh ber zawk chu ruk ruk chungchanga puh a nih chungchangah khatiang khan kut a tuar a, lainatna dimdawihna awm hauh lovin kut a tuar a, lungngai mang angin a rum a, a nu thlabarin a chelh a pawh then luih a ni a. Tichuan a hliamna tak mai chu tuar chhuak zawk lovin a boral ta tih chu ni. He a thihna hi ni rapthlak kan tih zawk chu. David-a te hian sul hnu tawp tak tak pawh an lo nei pawh a ni thei e. A ziaktute, a sawitute pawh sul hnu chhuan awm loh tak tak nei te pawh kan ni ve tho vang. Chu chu a nih avangin thihna em phu mihring hi tun Zoram khawvelah hian kan awm emi tih hi ngaihtuah tham tak a ni tlat. David-a te thian dunina hetiang thil hi ruk ruk hi an lo ti ta a lo ni thei a, an ti miah lo pawh a ni thei. An lo ti ta a nih pawn sawisak hlum hial hi a phui em mi teuh lo mai. Chu zawk chu ni Zoram mipui ten kan huat kan duh lo em em mai chu. A nu ina pasal chu ti zat a lo nei tawh tih vel kha ni e David-a te pu chhiat leh Zoram mipui ten a phu tawk reng a ni tih ang reng te emaw David-a te chhungkua dinhmun background chi hrang hrang an sawi rawn ta lang tu te khan David-a te hian an phu reng a ni. Kut tuara boral hi an phu reng a ni. Chuti ang rilru chu Zoram mipuiten kan ngaih theih leh kan put theihna tur atana Zoram mipuite thluak insuk tumna kan ngai a ni. A nihnaah chuanin David-a te khan eng ang thil pawh kha thil kha lo tin lo ru pawh lo ni teh reng sela, sawisak hlum hi India dan hnuai emaw tin mihring mihrinna chhia leh tha hriatna hnuai tang hrim hrim pawhin an phu lo tih hi Zoram mipuiten kan hmuh dan leh kan ngaih dan a ni zawk a. Chu chu thu dik tak pawh a ni zawk reng a ni tih hi tun tumah hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuanin hetiang media a kan thu chhuah leh ziah chungchangah te pawh hian kan fimkhur a tul a, a tuartu chhungkua te an lainat awm tawh tehlul nen he dinhmun rapthlak takah hian an mang anga an rilru a nata a hliam tawh dawn tehlul nena an chhungkua chanchin chhia kan hriat zawng zawng media rawn thai lan tak pip pep mai hi a rapthlak ka ti a ni. He thil thleng chungchangah hian FIR a luh belh tawh em ka hre hauh lo va, a nihna chuan a tuartu chhungkua te tan hian heng an chanchin chhia chi hrang hrang rawn thil chhuak tu te lakah hian FIR theh luh ngei chiah ka ngai a, defamation case ah te pawh lak theih ngei ni turah ka ngai a, an rawn tum dan a ni. an rilru an ziah chhuah dana kha Zoram mipui ten anni chhungkua hi ara chuk tui lova kan hmuh theihna tur atan leh he thihna rapthlak takah hian an phu tawk reng an hmu a ni e tih rilru kan put theihna tur atana he thil hi an rilru atanga puak chhuak ziak chhuak niin a ngaih theih tlat a ni. David-a te hian thil sual tiin ruk an lo ru pawh a ni thei e, amaherawh chu kut inthlak rawnna thihna rapthlak tak a thlen avang hian side lehlam awm theiah kan ngai lo va ni. A nihna dik takah chuan pastor lam te pawh hianin hemi zana an inrawk a nih chungchangah hianin VDP report an siam lo emaw khatiang chi chu an sawi chhuak thei ngei alawm. Mahse a thihna chungchangah hianin a vawtute kut thlaktute khan eng nge sawi theih an neih chu zawk chu ni. A nihna takah chuan heng an chanchin David-a te chhungkua an background ngaihnawm lo tak tak rawn ziak chhuaktu tam tak te chuan David-a te hi tan tlakah an ngai lo hul hual niin kan hria a, thih hi an phu reng a, an ngai ni deuh ber hian ka hmuh ve dan a ni a. Heng an thuziak te ka lo chhiar leh ka lo ngaihthlak hian ka rilru a na a, ka thin a ur tak zet zet thin a ni. Chuvang chuan heng mite hian an phu ang tawk tak hremna pawh hi hmu tel ve mawlh rawh se tih hi keimah mimal thlir dan leh ngaihdan dik tak chu a ni tel a ni tih lai te pawh kan sawi ni ta se a tha awm e. Awle khami David-a boral chungchang chu khati zawng kha tun tumah kan han sawi chhawm theih chu ni ta se la. Tichuan kan hriat tlan angin kum 2024 Christmas te kum hlui te kan lo hmang zo ta a, Pathian zah ngaihna kan chang nasa hle mai a, tichuan kum 2025 kum thar kan lo chuangkai ta a ni a, kan hriat tlan angin kum thar lawmna halpuah leh halmawi hal chungchangah sorkarin thupek khauh tak mai a siam a, Aizawl khawpuiah phei chuan drone nena vilin police te hmun hrang hrang an insem darh a, tah chuan UMA tlawmngai pawl te nen theihtawp chhengke an pen a nih kha dan bawhchhetute man turin heti lai hi sorkar hmalakna a fak awm ang reng hle mai kan ti a, a chhan chu thupek an chhuah tawh a, a hlawhtlinna turin theihtawp chheng an bawhzui hi a ropui a, thupek siam a mahse bawhzui leh si loh hi dan zahawmna ti hmelhemtu ni thinin ka hriat ve vang a ni. Chutih rual erawh chuanin thupek erawh zawm a hlawh tawk lo tih hi tuin kan phauvin kan ring hran pa lo va, chuti lai chu sawi belh kan duh chu a ni. Report lama kan hmua kan ngaihthlak danin Halpuah leh Halmawi hal chungchangah hian Police ten mi 13 an man tawh a, tichuan mi 24 te chhui zui mek an nih thu report ah hian tarlan a ni a. Chutiang a nih chuanin mi 30 leh paruk vel 37 vel zet mai kha heng thubuai chungchangah hianin police in hma an la tihna a ni a. Aizawl khawpui puak thei chi hrang hrang puah dan atang chuanin heng an man tak te an rinhlelh te hi an bei tham hle tih hi phat rual a ni lovang a, amaherawh chu sorkarin chak zawkin hma te pawh an la le zel turah i ngai teh ang. Awle, kan tum goal takah in lut tawh teh ang. Kan hriatlan angin kum thar hi lawm a phu reng a. Chhungkua te kohhran ang te pawn hlimin lawmin tiang hian hun kan hmang thin a ni a, chhungkua pawhin ko kim takin chawhlui kil ho kha kan thlahlel em em thin a ni a, Lalpa hnenah lawm thu sawiin kum tluana a venna a kaihhruaina kan dil a, kan beisei a kan tawngtai thin a nih kha. Tichuan khawvel ram hrang hrangah pawh hian firework an ti a, chutiang hmang chuan lawmna chi hrang hrang te an siam thin a, engatinge kan ramah hian hetiang Thalai te emaw Zoram mipui tam tak ten nuam kan tih ang chi te a darkar vel bawr lek mai hun luah tur hetiang hnawk kan ti a, dan anga thupek kan chhuah a, a khap dai tur theih tawp chhuak ke kan pen thin. Enga tinge he hun tawi te mai lawmna kan lantir ve na hi engtizia hnawk tih a khap beh duh tlat hnam nge kan nih tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Kan ram chu dan thupek inkhap behna ram a ni e tiin kan sawi fo thin a, a dikna lai te pawh hi a tam thei hlein kan hre ve bawk. Kan naupan laia tawlai lir kan siam ang chi VDP ten an han khap ngawt thin te kha eng nge a chhan niang aw tih hi tun hnuaiin ka ngaihtuah neuh neuh thin a, an bal duh lutuk an tih vang nge ka hrauh lo mai a, an khap chhan awm kha ka hrethiam lo thin a ni. Chu mai chu a ni lo a, kah pup te kha kan siam a kan indo thin a, VDP in an rawn tlang au a, an khap thu kan han dawng a, kan han hria a. Chu mai chu a ni lo a, vir map kan han tlanpui ang chi te pawh an khap zel a, lehkha chaih thleng khan tiang khan naupang in awm lemna leh kan hlimna ang chi kha khap a ni thin a ni, a mak thin khawp mai. Chu chu kan ram dinhmun a ni a. A nihna chuanin kum thar lawmna chungchangah te pawh hian Aizawl khawpuia kha a hlawhchham zia kha kan hmuh a kan hria. Kum dang ang em chuan bei nasa lem lo mah ila, a hlawhchham tih erawh chu phat rual a ni lovang. Engvai nge kan ramah hian he thil hi kan khap tlat mai aw tih hi ka ngaihtuah a. Air pollution chungchang kan sawi a, ni e a dik. Mizoram mihring zawng zawng hian hal ta chuah chuah pawh ni la, Delhi khawpui ang em hi kan ni dawn lo. A nihna chuan ni kum kum 10 leh 24 kum thar nia a lawmna hal mawi hal puah ang chi hal ina Aizawl khawpui boruak a tih chhiat kha chu phat rual a ni lo. Amaherawh chu a tuk zing lam dar thum vel chhoah kha chuanin puar atang khanin hetah A tla thla leh daih tawh a ni. Boruak kha a thianghlim leh em em tawh a ni. Chu chu kan ram dinhmun a ni zawk a ni. Chuvang chuan kan ramah hianin a tar leh upa te kan zah lo lam a ni hauh lova, anni kan ven thawn luat tuk avanga kan thangthar zawk te nuam tih ve zawng lawm phu ngei nia an hriat lawm thei lo kan siam leh dan bawhchhia kan siam ta thin erawh hi chu a pawiin ka hria a ni. Chuvang chuan youtube ah te pawh kan lo hmu ang a, tikhan report fel fai tak te nen New York te, khitah Tokyo ah te, Dubai ah te an lawmna kha a va ropui em? Sorkar in ruahmanna mumal tak a nei a, tichuanin mi hausa te sum leh pai nei ten mawi taka an hal kha ram mipui ten an thlir a, an au hluah hluah mai a. A hun a thleng dawn a, ten, nine, eight, seven an count down dual dual a. Uan an ni chiah, an puak thuai a, an de zuai a mawi a ni, an au hluah hluah. Khang ang kha kan ramah hian a theih ve lo a mi tih hi ka ngaihtuah a. Khawvel ina an tih Kan ram zim te lo khap beh bik tlat, air pollution chungchang lo ven bik tlat mai te. Kha kha a dik tawk em tih hi ngaihtuah tham tak niin kei chu ka hre ve tlat a ni. A nihna chuan a hma pawn ka lo sawi tawh a, kan ramah hian do in awmzia nei hauh lo thil a ni a, chuvang chuan Hemi halpuah hal, hal mawi hal, van sang lama inkap chhuak hal kan neih ang chi zawng zawng te khap ve tum hi awmzia nen ka hre lo. Chuvang chuanin khawi emaw hmun hi sorkarin fel fai takin a ruahman a tul a ni tih kha ka hmuh dan leh ka ngaihdan a ni a. Chutah chuan a hal hun tur te, a hal dan tur te ruahmanna fel fai tawk siamin a mawi tur zawng te, a ropui tur zawng te, air pollution khami boruak chhia a siam Ina a khuh chin zau lo zawnga ruahmanna hi a awm thei lo ami tih kha ka ngaihdan a ni a. A nihna chuanin Aizawl hmun hrang hranga hal chuah chuah ai chuan entir nan mai mai Zokhawsang hmunah te khawi hmunah emaw khatiang khanin firework kha nei ta ila. Mumal takin mawi takin tah chuan air pollution boruak chhia chim chin kha a zim dawn a ni. Tin, tam tak chu khami hmuna kan siam khan a nihna chuan hetah Vaivakawn lam tan chuan Lung lam tha lo te tar leh upa chak lo tan pawh thawm bengchheng a ni lutuk phak dawn lo a ni. Khatiang khan ruahmanna kan siam mi hausa zawk ten sum leh pai tam tak seng an lei mawina te kha ram mipui te khan kan lo hmu ang a, kan lo thlir ve thei tur hi a ni a tih hi ka ngaihdan a ni. Chuvang chuan a khap bur A khap rem tum lam hi ka support lo hul hual a, he ka sawi avang hian sorkar thupeka kha ka do dal tihna lampang a ni lo va, ka sawi tum zawk chu khapin awmzia a nei tak tak lo. Chuvang chuan a hlut hlang zawnga lak thiam te, tin thalai ten nuam an tih zawng kan khap beh chiam chiam hi a fuh lo vangin hun thal kan siam leh kan pek ve te hi a tul ka ti a. Awle, ngaithlatute inleng hi kan han nei leh thut thin a, an rawn au hlut lut hlut mai thin si a, i mi hriatthiamna kan dil lawk ni se a tha awm e. Awle, kan sawi ngai kha an sawi chhunzawm leh ta ila, hetiang hi kan ram dinhmun a ni a, kan khap kum tin a, awmzia tak tak a nei lo va, chuvang chuan ram mipuite hi a nawlpuiin dan bawhchhiah ah kan insiam a, kut kan zum tir mai mai ni hian ka hre thin. Chuvang chuanin Khabrem tuma theihtawp chhuah hmalaka beih vak vak ah hian hmun hma kan buatsaih a, a mawi tur zawng te, a ropui zawng tur ang chi te buatsaih a. Tin, chutiang hmun hma kan siamah chuan mipuite tana thlir nuam tur hmun deuh maw? Khatiang chi te kan siam a, boruak chhia pe zau lo thei ang ber tur hmun te kan thlan thiam hi a tul ta zawk niin kan hria a. Khawvel ina an ngaihhlut, khawvel ina ah khatiang khan mumal taka an cover sorkar pawhin hma a lakpui ang chi te, kan ram rim zim te tianga khap leh lo tum chiam mai hi kei chuanin ah a hlu lo ka ti a, dan zahawmna ngei ngei pawh hi a ti chhe mai mai ni te pawh hian ka hre ve thin a, sorkar kan hrawn tawh hrang hrang ah heng hi kalpui a nih avangin kei chuan ram mipui hian kan hlut tak tak chuangin ka hria lo va, chuvang chuan ka sawi tak angin boruak a tihchhiat Zim thei ang ber tur te, a mawi tur zawng te, tin, khatiang chi kan ruahman a nih chuan chumi darkar chumi chinah tiin ruahmanna fel fai tak te siam ta ila. Tichuan kan ram leh hnam tan he dan kan siam hi a hlu zawk thei ngem tih hi ka rilruah chuan a tla na viau mai a ni. A nih loh chuan ram mipuite dan bawhchhiah kan insiam a, tikhan naupang te te te. Tin puitling thlengin tiang khan harsatna kan siam phah niin kan hria a. Tichuan kan ven thawn em em mai, tar leh upa damlo khatiang chi te tana a hnawksak lo thei ang ber turin entir nan Zokhawsang lamah te chuan lo buatsaih thei ta ni ila, a nih loh pawn khawi hmunah emaw lo buatsaih ta ni ila, chung hnai vai a thawm ri ina harsatna a siam tak tak phak tur ang chi te chu entir nan Zokhawsang lamah kan siam a nih chuan Dinthar lamah te tin khu lamah Tiang khanin zo nuam kan tih lamah te tar leh upa zawk te kha chhungkhat ten emaw hruaina hun te an siam ta ila, an ni tan khan harsatna tak tak kha a awm dawn lo niin a lang bawk a ni. Engpawh ni sela air pollution kan ti a kan sawi a, ni e ven tur pawh a nia theih tawp kan chhuang. Chutih rual chuan hal pawh kan hal nasat avang khan kum 2024 kum thar kha lawm nasat ber a ni mai thei a. Puak thei leh eng kah chhuah chi hrang hrang atang khan khami avang khanin hospital a luh phah ta hi kan tam phah sawt em? Tin, boruak chhiah avanga nunna chan kan tam phah em? Hetiang lai te pawh hi zirchianna a awm tak tak em? A lo awm lo a nih ngat phei chuanin hemi ah hian awmze nei lo thuva vu mai mai a ram mipui te inkhen ve tumna pakhat ni thei hialin kan ring ve deuh hlek a ni. Heng atang hian hmasawnna tur a awm thei niin kan hria a, heng hi sorkar thupek dodalna lam a ni hauh lova. Hmasawnna tur a ni thei zawk lo mi tih rilru pua rawn sawi ka ni tih erawh min hriatsak turin thlirtu leh ngaithlatute kan sawm che u a ni e. Tichuan kum 2025 kan han chuangkai ta a ni a, kum inchhung zawngin chhiatna chi hrang hrang te buaina chi hrang hrang lakah nang leh inchhungkua inhim theihna turin Lalpa Pathian kut chak leh himah chuan lo chawl theuh turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna ka hlan vek che u a ni e. Awle, vawiin ni ni len nuam vek ule.